tuma chuan khovel history a minol puite hriat lo tak zinga mi miro puitak mai England ram Chhanhim tu tia an soi thin Chanchin kan chui dona a hun laya ama mutu te tan phei chuan hruai to ro pui tia enna om lo ber te zinga mi po ani nge yang palian tia soi tur po ni lem lo fit nga le inchis ruka sang ania Hriamhrei keng ngai lova ziaktu ania indo mi ani lova mahse England ram a Chhanhim atel lo chuan tunlai khawvela kan hriat England hi ram danglam tak ani nge yang helai mun hi Paris khopuya kotthler lun le moi berpol French strongin la place de la Concorde ania inrem na kottler mun ti in kan soi thayang mahse kumzani chuang kalta a helai mun nge ya soi fia zolo khopa hlau om in mung kha a mun tlo tura local khwalzin sang tam tak zinga tlem te chawin an hriainarin om chuti lai chuan mingdang place de la revolution ti a hriat ania kumzabi som pariat na top don lai khan Europe ram rorel tu te chu mi ver therle thubulbal nei lo tak vekan ni a khoi hmuna po khotlang nun phunga hniamin a che em chunga wang chuan France ram kothlera te chuan thisen chuak khopin helna alo chuak ta ani France mi puite chuan an hnam nun phung anga khovel le sa kholama inrel bol na chi hrang chu na satakin an do dala lalle million te ro rel na le kristian te in thunun na zong po pai vekan du dan mu mal om lovin mi pui thin rim so sang chuan khoi mun po alwa ne hle kum sang khat jasari somko pathum le sang khat jasari somko pariat inkar chung khan khat chau chungin France rama mi sing khat sang ruk zanga chuang an thia ro rel na dik a om lova thleibik nein dan siam chopan lek lama helai hmuna ngei hian in ti hlumna dan thar lutan na guilatin nan ti chu siamin chu mi puite tan chuan ennom le in ti hlimna lar tak anilek fang chutia milu an tan mok lai te chuan Paris nu ho chuan thut muan pa in an la te an lo phiar mal mai zela lutan saklar deuh zinga lal Louis som paruk na le lal nu Mary Antoinette te po antel chung hun lai chu khovel history a reign of terror tia soini in remna le muan na omlo na hun rap thlak berlai ani chuti lai veka England ram hun hrang athil thleng Chanchin chu kan soitum berani a achan po chung hun lai chuan England rama mi then khat chuan France ram anga boruak cho chua ve du mahse atam jok chuan an du lo wangin England chu a himpha ani na taka chuan mi pakhat a hming la an sak ve lem lo mi huai sen John Wesley wangani telbok tuna chuan England ram mun ral muang jok atangin bulkan tran chawang London kho chaklam Epworth khua kan oma helaya pui thiam in hluya hian John Wesley chulo piangin a lian ani anu Susana le apa Samuel tefa sompakwa zinga sompanga na ania apa chu helai St Andrew Anglican kohhrana hian pui thiam pastor ni in khang hun lai khan nausen thina atam em awangin nu patam ber chuan dam kho chuak an tam be sein fa atam theiang ber nayan tum fo thin John Wesley te unau zinga pakua te chu andam chuak ta lo renga an fa te zinga som andam kho chua wange ro chuan John Wesley nu le pa te chu chung ko khop kham ngai tu in an man hlel ani ber thilpoi takero pa ber Samuel chu sum en kol konga a hlo cham em awangin John Wesley pian hnu loka leiba awangin thlaenga mozat lung ina atang ani John Wesley chu kumnga mi lekani lain zan khat chu kang mei chuakin anin chu akang ta chiam maya chuti an buai nuai kara Samuel chuan anupui le an fa te dang chu Chhanhman mahse mi panau pang John chu khuma alo lamu ti reng an re chang to lo apa chuan chan chua tumin in chunga lu le an tum ngiala mahse kailon te po alo kang chehman vek to si mangan nakara ati thei om chun chu thing thria afapa John Wesley tharau pathianthu na hlan mai ani heti lai hian John chu alo hara thingrem chhong chunga lonin rin lo tak main tukvera chuan aron chuak thei hlawa chuta midang lo om te chuan in chung kang mek chu achim ma chi in himin an chan chuak thei ta hramani chu athil tona wang chuan Wesley chuan mei kang manga chin chia le lak chua ani ring fo thin
anu Susana po chuan Wesley chu pathianin athil makti mangin naro pui takata na chan chuak ti arin pha bok pui thiam in an lualai chu ama in voi ni la ya kan to awangin brick mangin an sathar taboka chu in helai mi ngei hi John Wesley sailen na in tak chu ania Susana chuan sumkhol nan in lama afa te chu zirna pe ka tum tabok chutiang chuan he ina hian Susana chuan Wesley chung ko sikul chu a en kolta a kar khata niruk jingdar ko atanga tlaidar nga zelin chhun chol an nei bok Bible chau chu zirlai bu animaya Susana chuan afa te chu abu hnua lian tak tak achang phei chuan abu pum pui po thiam turin azirtir thin Susana Wesley chu nuro pui ani rima John Wesley nuna po ngong nei lian bertu ani anu nun Antonin John Wesley chuan pathian rin chan azira kristian nundik in thunun na fel tak nei omzia azir chuak bok kumsang khajasari somni juni sompalia John Wesley chu Oxford University ya College lar Berpol Christ Church class kaltrana Wesley hi kausan pui thiam langsar tak tak te thla tu thui takatang lo piang ni mahse chu atan thil thra ani em ti ero achiang lo chu an pathian ti lom nana ati turangai tu atir fo thin chu ngot chu isuarin nana tokem ani lo le kristian chuan chandamani ti finfi anan engtin nge pathian ma a fel theyang hemi chungchang himi tam taka soi pui hnua a chan na a hrelo ti a sai chuak hial mahse zona le rin hnel na nei chungin kumsang khajasari somni palia a graduate meu chuan John Wesley chuan a mahun chu kohhran lama ada ngeta ti chuan rongbol na lama in buat sain Oxford ta master degree zir turina in ziaktu ta ani kumsang khajasari somni panga khan John Wesley chu Church of England pastoratan ordain ani a heta hian Lincoln College cha zirtir tu ni bokin hei hi Oxford khopui hlui chunga om undergraduate college te nau zok zingami ani Lincoln College hi a in sakphung hrimhrima ro hlutling ania a in banga hruiza moi takte chuan history a pholang atua lai le huan moi taka a class pana John Wesley man mo taka akal vel turpo amit thla thei ome John Wesley chu Lincoln College cha hian mithiam bik langsar tak ani tarenga tun thlengin he college cha hian ama hriat rengnan Wesley room chu anwong tha a tin college tunlai hualvel tu building banga John Wesley pindan omnalai mun tak chu chinchi ani in Lincoln College lualai building banga chuan John Wesley lem siam oma heta hian a hunlai hriat rengna atan chapel ro pui tak dar thalang kongka a chuan a mingzi ani bok a Chanchina let le ta ila John Wesley unau pa Charles Wesley po Oxford a chuan a ron zirve to a Charles chuan pathian ngai sakmi le kristian nundu tu te tan klapadina John Wesley chu club hruai tu chu ani ta thuai chuti lai chuan Oxford chu tharau lama atniam ema wangin John Wesley le Charles Wesley te unau din club chu nuizat le diriam takin Holiness Club tia kau an ni thin tunlai tongkam ang chuan hlim fal deuh kan ti hial mai thei ni tin darkar thum chung anin khoma kar khata ni hni chuan heya darkar tin an tong trai thin bok John Wesley chuan midang le club member ten ni tin an nung chang te nan an man tur checklist siamin kong dik le kher khiap taka an nun an man theinan ati ani sakholama an kalphunga dan ang thlapati thin methodical tak an ni awangin mi ten fiam thunan Methodist tin an kautrana John Wesley ero chuan aruk takin poi atilo tak zet thung John Wesley kristian na kalpui dan hi a kher khiap hle ti po a ol hle anga ani na chen po a om mahse a hunlai khotlang nun phung tharau lama hniam tak ngai tua chuan a om reng ani England po in French ramboina ang chu a ma chon meka mahse a hnu loka thil thleng chuan John Wesley chu anun chung ril thlengin ati nging ta ani John Wesley chu North America a Savannah colony Georgia kohhran ayoa rongbol tu a somania atan chuan Missionary ni a chungmi ho zong ti piang thar tu ni chu thil phurom tak ani a unau pa Charles nen long mangin chu khovel thara chuan an zinta a Christian Paul dang Moravian tia ko Czech Republic tia soitak Bohemia ram chul chuak tanen an kal ho nge
zan khat chu longa an zin lai chuan thlipui na takin nuain John Wesley le a chuan pui te chu an mang ang tak zet tuifon sang pui chuan long churon chilin longul le puan zar te chu a chhne le a an chuan pui Moravian ho te din hun enfia tura avakal chuan John Wesley chuan an ni chu thlamuang taka hla sa in awa hmua thitur po ni se an hlaulo ti an lo hril sam et chuta tak chuan John Wesley chuan sa khonun kher khiap le thil thati zong te nei chungin enge motak a hlawa chu thilpoimo ber po ani mai thei ti a hre chuak chiang hle pastor ni mahse rin na dik chu enge ani ti ala mu chuak lo heya in hriat chuana hi kum local zel turatan a hre om na tur alo ni reng mai tunlai huna Georgia State chung nita Savannah a kohhran thar en kola chuan John Wesley chuan asa khorin dan khau tak chu zamatum tlata mahse mi in an ngei nat lo pha tareng John Wesley chuan atana dan asiam pakhat chu tharau lama amo phurna a in sorbing theinan nupuya nei ngai lowang ti ani mahse chuta omlai chuan nula pakhat Sophia angai zong tatlat chu nula ahmangai na le nupui nei lo tura a in tiam to sina chuan chhun zanin anuna ti hreom hle a hnua Sophia chuan midang anei tarenga John Wesley chuan atuar hle heya thil tona wang hian wantlang ma a mual phole za thlak takin na in siama chulai mun chu a chua sanangai ta a Georgia State Savannah kho chunga hian John Wesley lim hi din ania heram a thlen hnu kumhni hnu loka John Wesley chu zakle thinlung hliam tuar chungin England lampan longa a chuang hole ta tuipuya an thanglai chuan adam lo mai baka lungai na men lovin atlak buaka ama a alorin thin zong chu aring hlel zo vekto Englanda a thengle tur chu azam hle bok engtin nge a chung te le a thian te ama chon thayang ama nge in enge rin ber tur thalo chungin engtin nge pastor ani chunzom thayang John Wesley tan chuan rin na dik tak azona kong chu a ol sam lo hle England a thlen le chuan thlipuit le kara thlamuan na nei Moravian kristian te chu a hre chuaka ni rei tak chung chu an bula huna hmangani a u naw pa khongaina awanga chandam na pathian thilpek anga pom tu Charles Wesley laka khan John Wesley chulung oi lo hle mahse thil pakhat chuan aril ru ati danglam tlat Charles chuan jeltang mi pakhat atu ka khai hlum mai tur hnena Chanchin thra a hrila chutia jeltang pa in isua chandam na changa angai thalai chua en renga ti chuan ama ngei po chuan chandam na thulai mu chu a hre chuak ta chu jeltang pa chuan arin na chu adik ti finfia felna anun mangle turin huna nei lo tak zet atu ka khai hlum ani miau si John Wesley chuan pathian mangai na chu thil thati mamo emo felna nuna in ngat le zo to lo mi te chandam thei khoparo pui ani ti a hre chuak chiang hle mahse a pian tharna dik tak chu kumsang khajasari somthum pariat mei ni somni panga a London khopui Aldersgate Street a Moravian in khoma tel lai na thleng thunga chumi hriat rengna lungphuna chuan thuzia ka tarlan ani chumini chuan Martin Luther ziak rombu chungchang a soifia na then khat pathian thlarawin ringtu thinlung ati danglam thei zia thu chu chiar ani a John Wesley chuan a journal a hetiang hian a ziak Krista rinna awanga thinlunga pathian hnathawh in thlak danglam na a soilai chuan ka thinlung chu mak tak main alum deuh pup ti ka hria a ka chandam na atan Krista chu ka ringta ti in hriat na kaneya ka sualte po alabawa sual le thi na dana ta min chan chuak ti hriat chen na kalo nei ta a ti in atopa chuan a thinlung thlamuan na hnet tak a hmuta a atopa rin na digni na chu enge ani ti a hmu chuak ta ani hlaulo le ama dan khau taka in ngat lovin pathian ma chon thei ta ani hei hi John Wesley nuna thil in thlak danglam na chu ani khang thil thleng du om lo tak te kha om lo se chuan Wesley ming hi khovel chanchina po hriat ani lo nge yanga John Wesley hi England ram chantu ti hriat ani ngai lowang John Wesley chuan Krista a anuna lo nge tak tak nu chuan pathian thatna thil thlon pek chanchin thriat fiana chu puandara chak ta em maya
midang te hne na hril tu ani angai ni ina in hria thianghlim na dik tak nun dan dik chu Isua chu chandam tu atana pom tak tak hnua chau alo thleng thei ti a hrathiam ani tuna chuan anun dan khau tak le masel lo tak zong chu chandam ani theinan ni lovin chandam ani wang zo kani Wesley chu midang te hne na hril dar turin a in pum pek ta a thu cha a soita chuan England ram ati danglam ta ani John Wesley chuan a sakor chunga chuangin Great Britain le Ireland ram hrang fangkual tanin Isua Chanchin thra chu a hril ta a tin akalna apia nga ama lo ngai thatu te lo zom tu te chu Methodist ti a kau vekan ni arong bol tir lama chuan Methodist anti te chu kohhran ding to te chuan anti du da a chang chuan mi pui pung khomin an bei hial thina Wesley ngei po chu biak in puya thu a hril an khap thin a thian pa George Whitefield po biak ina thu hril khap ani awangin kothlera thu a hril thina Wesley po chu tiang boka ti ve tura thuron pe in Wesley po chuan ti ve ta a kholai mi pui pun khom na hun rem changa pia nga thu hrilin huna mang tana chum engemaw zat chu Wesley chuan Epworth kho a helai mun apa thlan lung hi pulpit ata na mang thin nge atopa chuan Methodist te chuan pathian biak na mun an satana chu chapel antia helai chapel Bristola New Room chapel tia ko po na hian John Wesley limpo a om tin hun engemaw chen chu hei hi Wesley rongbol na mun berani kumsom panga chung zat chu Wesley chuan rampum fan chua a chhun zom zela a theina apia nga thu a hril thin tin na top lama chuan England ram zong ami te du le ngai na thlo ber zinga mi alo ni ta hial adam chung khan Wesley chuan sakor chunga chuangin km nuai li chuang zata jin chuaka chu kan khawvela tanga thlalhat zong a in a thui zok hiala sermon sing li chuanga soibok kumsang khajasari somsari pariat khan John Wesley chuan helai mun City Road London a hian he chapel hi asa a tun thlengin heta hian kohhran alading reng chapel bula hian amatan ina saboka tuna po hian tlo thei reng ani he ina nge hian Wesley chu chengin a inzira a ziak boka apoi mo ber chu heta tang hian tuna Methodism ni phung hi aduang chuaka tin Wesley kha sa khothila kher khiap tak ani chungle a hun laya khotlang nun phung ngai to in meichia te chu midang te zirtir na peya thu po atul anga hril tura afui kha thilmak takani Wesley khan kristian nun thianghlim a thlir dan chu thu soi pi alam thilani a zirtir na chuan mi in anuna in thlak danglam om lovin Isua ka ring ti soingot thayani lo atia tin chu mai pi alama thianghlim na dik tak chuan kan khotlang in rel bol na le van tlang nun hi a thazong na thlak danglam anga yani atibok henga wang hian Methodist ho chuan Bible zirtirna khongai na le ngil nei na chu chuti lai khotlang nuna harsat na om te ma chon na nan manga a hrin chua chu khotlang nun kai hnoi thil poimo tam taka hruai tu poimo tak anni theipha John Wesley le a thian te chuan ram le hnam ti chatu zuruyan dawa mire thei te chom dola zirtirna pek le nun trop takata kai chuak turin anin pebok Wesley khan adam chung zongin sal in leile zoradawa tin a thian te nen chuan thamna le eiruk na dawin ke an pen na sa hle ram salaka nun ron na andawa tan in siam that tumin an thoka factory an thok te din mun siam that tumin nasa takin an beibok atoi zongin a hun laya English ho khotlang nuna khan John Wesley zirtir na ngong hrin chu abaka akal phung dinin ati mason lo lai renga omlo ti ila kan soi sual ho lawang thina kautla nga adin lain Wesley chuan a thian te kut vuanin thla na thu a thaber chu pathian kan hena a om hi ani ti chu a soinon molmol kumsang khajasari songkua pakhat khan kumsomriat pasari mi ni na thia hei hi a chapel London khopui City Road John Wesley thanani rethei takina thia a chan chu adam chungin ama puala athil nei zong chu mihar sajok te hna a hlan vek an soidanin adam chung hian pound sing thum zet a pe chuak ni nan soya chuti lai hunatan chuan tam tham takani mahse John Wesley thil hnu chia hi sum manga te thei
ani ngai lawang alo pian hunlai aya hosa jok le chak jok ram le hnam a hnut chi ani France in tran helna thlipuin aron noi lai khan ti sa le tharau chakna naya lo dol zo turin England chu alo buat sai lok tlat a chan chu John Wesley hunata kumza hnua Europe ram chu thisen chua ka helna na satakina tuam ta hlom France rama in rigrap na in rowarela Germany Poland Italy le Austrian lalrama te indo na chuak bok chungkara chuan England chu tharum tho na le boina omlo na ram claim te zinga pakhatani engatimo achan chu John Wesley chuan aram le nam chu ram buai hlau om tak dolet thei turin abuat sayani John Wesley wangkhan tharau lama har tharna in England ram chu France ram a in wantlang khosak danglama alo chantir to a mi te chu rinna diklama hroilet le in John Wesley chu England Chhanhim tu miro pui ani khawvel Chanchin athak danglam ti achianga mimal le khotlang nun thianghlim tura azirtirna hian tun thlengin kristian te min tur rengani tunlai kan khotlang nun hi han thlirila pathian le athu kan khotlang nun phungwong tu thatak te chu nolani tran to a kan hmalam hun hi engtin nge ni zelang ti ngai tu angai ta hle John Wesley Chanchin hi Bible thufing te bung som ni pakua chang som pariatin min zirtir thulai mu entirna na thahle pathian hruai lo nam chu an boral thin pathian dan zom nam ero chu an ni hlo e ti hian he thu om zia chu pathian thu hriat na om lo na hmuna Bible le athu cha nolani huna sual le thil thalo ti chuan top chin le manei don lo ti na ani chu France rama po athlenga England rama po athleng lo chau mahse John Wesley thu cha chuan mi te chu an ma ni mimal nun le an khotlang nuna pathian mamo na thachuak le turin akawa wantlang nun tlachia dul le torna nasatak siam that bulpui na thok tu ring tu nun dik takani John Wesley na thoin angong England rama sa kholama har naro pui takleng hi mi ten Chanchin tha iswa Chanchin an von thar le ta ka wanga thil thleng Chanchin tam tak zinga pakhat chawani John Wesley na tho awanga England rama thil thleng hian Bible thil ti theina le poimo zia atilang chiang hle pathianthu tiam dik zia le ama zui a poimo zia atar langani Bible in Chronicles thon hi bungsari chang som palia asoi hi ichin chia tlatang u kaming putu kami te hian thunhuai rol taka ka hnena an ron tong traya min ron pana an sualna ata an lo hoikir chuan wana tangin kalo hria anga an sual te kangai damanga an ram te po katung ding le ang ti hi he thu hi khoiram bik tan emo tu te kau ran bik tan chau emo anilo kan zawa in min huapa nang le ke hi mimal takin min hrilani kan nuna pathian thil ti theina ton kan du thewa mimal tak po in tu te po in harna chan kan mamo vek nge yang pathian ma in ngai tlom taka oma ama zong tura kanin peyani chuan kan nun theu hi a hnena I hlan thar le ang u kumtam tak chung chu John Wesley ngei po in kristian nun omzia dik tak nei tumin torna le beidon na nasatak ne na beya chu thuruk a hmu chhuwa chuan anun pum pui alo danglam mai ni lovin angong chuan aram le nam thlengin kongtin renga choi sangani ihring nun jin kongin atum ber kha enge ni ti hrerangang che tin van thar le lei thar ka hmuwa pathian ngei chuan an mitata mitui zong a thufayanga thina a om le thei to lowanga lungai te tra te nat te po a om le to hek lowang thil masa te chu aralta